Pasaltha Thanzama then rukna ziaktu Laltena Khiangte. Tuisen lui Thangtung kawrin a rawn finna lui kuang zau laiah chuan an innghat a. Hrangi leh Zampui hlim thawm chuan lui dung leh mual zawng zawng chu a fan hneh khawp mai. Ram lamah kher chuan Zama te pawh an che puitling khap mai a. Zama chuan tiau pho zau ve lai deuh rawn zar hlim a, saisiak buk zet mai rawn uai chhum chu a hniam zual an chhawk thawt thawtin an awmna tur a thian a, a tul nghal mawlh mawlh mai. Rala leh Lianlula chuan an ru lei laih sa, hmun biru deuha an thu ruk chu an rawn khai chhuak a. Hmeichhe hruai meuha an vah chuan a hmasa berah hlawhchham an hlauh em avanga am taka an ru laih chu a tlem chhe lo khawp mai. Rala chuan, Rutui nghahfim chungin thing rofawmna hun zawng kan ngah turah ngai ila, rutui thlak hi hna hmasa ber a nei phawt mai ngu, a rawn tih lai chuan Zampui leh Hrangi chuan li ve deuh laia tui khup chen chen a daiin an lo nui khek rawi rawi a. Ruvuakna tur talh tum tawk vel thingtuai Lianlula chuan lo satin Zama te pahnih chuan an duh tawk a thlang. Lui mawng lamah chuan nghadan an siam a. Chhingtei chuan, Zama, enge kan lo tih ve dawn? an ti a. Ani chuan, Tikan tui kha lo cheng ula, rusum kan an thlak anga sangha rui hmasa piangin lo man dawn nia. Chhunah sangha tui hang kan haw pang chu le, phur zet hian a lo ti a. Chutih lai chuan an chhak mual atanga an thawm ngaithla a Rothanga rilru chu a tawt tak zet a ni. An hnuai lawk luia hlim thawm chuan a ti thin ur em em mai a. A bik takin Zampui hlim thawm chuan a beng a verh leh zual a. An thawm a hriat hnem poh leh a thin urna chu a zual a ni e. Mengsen rum chungin, Tiru, i zuk pawh teng u, kan um darh vek dawn nia, an ti khur khur a. A silai lekin hma chu hruai ta. Zama ten fiamthu nena hlim taka, Kha, keimah zo chhum tlangval, rutui ka rawn thlak dawn e. Lengi ten leng nghah lo chang ru aw, tia lunglian deuh tan hmun a siamin ru chun vaw tan chiah tih chuan, E khai, mi lo thlen khalh pek a ni maw? tiin a Rothanga chu tiau pho faiah chuan a rawn pen chhuak a. Zama te pawh an thawm a reh nghal thap mai. Kan hual takah min lo tlak khalh a nih hi, Rothanga chuan an ti leh a. Ani thinrim sa teuh nen a meng sen rum mai a, a awki lah chuan ngaihno bei lo bawk. Zama chu rawn sa ve phatin, Min rawn zui ru te a ni zawk lo maw? Kan kalna kher an rawn kal ve a, a rawn ti a. Rothanga chuan a silai humin a thiante ho pawh chuan an thlamuanpui khawp mai. Khang lang che chuan le, eng kawngah mah nanga hnung hi ka zui kum khua lo ange, helai hi kan vuak khual a nia, in inthiar fihlim dawn nge kan inṭawm dawn? tiin Lianbula chu a rawn pen thleng tawh a. Zampui te chu hlauthawng ru tak chung chuan an inkai khawm a, hmeichhia chu an ding sai dar dar tawh mai ni. An ni rawn tel ve chu tuman chak hek lo le, Lianlula chuan. Sangha vuak tum chuan khawngain ru te pawh chuan phawrh ve ula, a lo ti a. Anni ho lah sangha vuak rilruan nei lem lo tih taka ru chu la lawk hek lo le, rum fe hian an melhin. Nang hmeithai falu bawk kha lo tawng suh, i lu kha ka thlawh darh vek mai tur asin, tiin a Rothanga chuan Lianlula lu chu silai chuan an hawlh chilh a. Zama thinrim chu rawn ding phatin. I ngam a nih chuan hmeithai fapa chu min an kap ta che. Nang a ngen mu mai mai vang khan ka hnuk a chhat nek lo ang e, tiin a ru vuakna talh tum chu nghet zet hian a hum a. A rilru leh tihrawl zawng zawng chu tha thawh chakin a tang mar nghal at mai ni. Rothanga pawhin a duh ber a ni bawk a, a silai chu zama lam hawi chuan an lek kawh vahin hnuai chhia deuh tak hian, Nang hi ka hmelma dik tak chu i ni. I dam chhung chuan ka nun hi a hahdam thei dawn lo, ka that dawn khawp che, tiin a rilru chhungrila pai chu insum karna nei hlek lovin a rawn au chhuahpui ta. Zamala chuan hlauhna nei chai hek lo le. I duh duh ka duh, i ngam ngam ka ngam, a lo ti a. Lianlula chuan mit khap lek lo hian Rothanga chu lo melh khai mai a. Inring em em in Rothanga chuan a silai hmet per tak tak dawn em tih chu a lo ngai chang a ni. Rala pawh rawn ding chhuak in, In ngam a nih leh tawp rat thlengin in bei la ti nia, a lo ti ve char char a. Rothanga chuan mit la sawn eih chuang lo hian, Nang kha lo inrawlh suh, ka kut i tuar ve ni mai. Khati lai hmeithai falu bawk lak tlak loh zet kha a lu ka thlawh darh vek dawn a ni, an ti leh a. Zama chuan, Rak rak loh khan i ngam a nih chuan min kap ta che mawle, a rawn ti ta that that mai. Lianlula chuan rang takin a talh tum ken chu an vai pawp a. Rothanga silai chu chho zawng an hem pawpin chumi rual chuan Rothanga silai pawh puak nghal a. Lui ruam leh tlang zawng zawng chu khawk ruih ruih mai. Zampuite chu lo tre thawtin an tap chu ni zui mai a. Zama diar khim chu luiah chuan leng thla lawpin Zama chuan a chhipah silai a rawn puak ni mai hian a hria. Lianlula tuan that a zar a, mitthi khua lawi lo chauh a ni. Lianlula chuan Rothanga thinrim mit meng sen rum mai chu lo melh kalin Zama tin reng laia a mit rawn zim san leh a kut zung tang chet thawh tura an tang mar chiah tih khan tho kang lem lovin a talh tum chuan vai pawp mai a. A tlai teuh ther ther khawp mai. Zama chal dar ngen mu lut tur erawh chu a chhip thi sar sar khawpin a thlawk phei a, a diar chu leng ta nawlh zawk a ni. Lianlula chuan a talh tum vai chhoh chu la kualin din chhuah pah chuan hnuai lam zawngin an vai leh a. A chet ran em avangin Rothanga chuan eh pawh ti hman lo. Tukhum lei va chawrh chuan a tlu a. Zama leh Rala pawh rawn dawk chhuak zawkin Zama chuan a talh tum chu rawn vai nghal fu a. Rothanga chu a van neihna sang khawp mai. A tlu zangthal chuan a hma lamah a silai chu la humin chu chuan a nun a chhan a ni. Zaman tha tawpa talh tum an vai chu Rothanga tukhum sawh chawrh a a rawn invawrh kan leh lai tak chu a lo hlap a. A tum reng pawh ni lova a insawiin a silai ken a vawrh san lai chiah chu a zu hlap a. Rothanga silai chu a thir leh a kawm inzawmna lai velah chuan a bung hmawk mai ni. Zama thinrim lutuk chuan meng thip ram chung hian Rothanga mu lai hrawkah chuan an rap a, Chhinga te lam chuan hawi a. He buainaah hian in tel ve dawn nge in inthiar fihlim dawn? an ti a. Thil thlen dan chu rang bawk a, anni ho chuan silai nena vo daiin boruak muanawm tak an neih khan beisei a. Mahse, silai puah takah leh an hotupa ber chu thi ngei tur an ruat avangin an hma lamah chuan an fei ken chu lo lek ve far mahse, an hma mite bei tur zia zang hian an lang lo va. Rala leh Lianlula pawh chuan inring takin an rawn hual hnai a. In duhthlang ro an an tih leh chuan an phu zawk tawh mai ni. Rothanga thaw tha hlei thei lo chuan Zama ke chu dah sawn tumin an hai chat chat a, a ni lah chuan a melh pawh melh chin lo. Chhinga te chu thip taka an melhin, Thin duem, an ti leh a. Chutah meuh chuan rawn harh chhuakin ban phar chungin an fei hum lai chu an theh thla ta. Rala te hmaah chuan an ṭhing ṭhi rap rap tawh mai ni. An hotupa thaw ṭha hlei thei lovin Zama ke dah sawn zo si lo, a tal buai lai chu hmuh hrehawm an ti hle mai a. An rilru mang ang lai chu Ralan thinrimna leh vaukhanna nen a takin kut thawh pawh chak zek zek a ni tih hriat tak maia an dawp vel chu an inpuang ṭha duh khawp mai. An thuruk zawng zawng leh a kaikuang tak chu Rothanga nih dan te, Zampui chu a laimu pakhat a nih dan thleng chuan an sawi a. Zampui lah chuan a lo ngaithla ve kar mai nen, a pian a hnu lama a thinrim ber tum chu tawng ve ni. Zama chu pen sawnin chhing a fei chuan char a, Rothanga chuan phih tho lawpin, Mipai nih chuan min hmachhawn rawh, a tawp i thleng law law teh ang. I hmelmah min puang zing ta bawk a, Mipa takin aw le, tiin zei zet chuan a fei ken chu an vai kual a. A thinrimna a sosang ve bawk a, a hmel chu lang pa leh zual kher mai. A thinrimin hum ruh chunga rawl chhuah that thatin Rothanga hmaah chuan a inhrosa a. I hmanraw duh ber kha rawn lek chhuak rawh, tiin a fei chu an vai leh a. Chu meuh chuan Zampui thinrimna pawh a chhem dai tha khawp mai. A mitah chuan chung ai mipa dik tak leh hmuhnawm chu awm theiin a hre lo va, a thil hmuhah chuan a tui ral zo ta a ni. Chu chuan a thinrimna nasa ve tak pawh a chiah dai a, hmai sen tan tanin chhingtei ban a chelhna chu a hriat loh karah a lo hmer na salh salh mai a. Chumi avanga Chhingte'n an melh nak chuan a nau ni bawk, a thian ni bawk hmel leh mitmenga thil lo lang chu zep rual lovin a hmuhpui chiang khawp mai. Zama pian dik zaih mai leh a hmanraw lek dik thlap mai chuan Zampui chang ni lo pawh a hneh hlawm a. Chhinga te thian ho chuan an cho loh tur an cho a ni tih chu an hre chiang leh zual a. Rothanga pawh rawn ding chhuakin a thiante ṭhingṭhi chunga an meng hnual raih mai le. Chet an thawh tawh dawn lo tih chiang taka hriat takah chuan phurna chhe te mah nei tawh lo. Silai fawng vuantu ni chung pawha a chan a hre chiang a, hriam a chuh zui ngam ta lo a ni. A thuruk ni se a thianten an puang vek tawh a, tunah zawng dawl zawrin a zawr tih chian nan a ṭhingṭhi ve ta rup mai a. Chuti taka tlawm chiang chunga kut han thlak leh chu Zama pawh chuan harsa ti ve deuh a nia nge? Vau khan a tin reng a vau chungin, Hei hriang che, min bei tur zawnga hriam vawikhat pawi lek leh nih chuan kawl kil thleng pawhin ka um ang che. I lu ka lak hma loh chuan ka tawp tawh lovang, an ti a. Duhthlan tur dang nei tawh chuang hek lo le, phur lo zet chuan an haw ta. An liam takah chuan an tih turah an bung zui mai thei bik lo. Lui kam sai siak buk hnuaiah chuan an thu khawm a, Zama lu chuan an bih laih laih a. Zung chal chen dawn mai chuan a kawlh phei rawt a, a thi sar sar mai leh nghal. A thih tauh zia chu ngaihtuahin a thin an rim leh phat a. An zinga phan chang ber Rala u Chhingtei chuan, E, in lo puitling tak zet a ni, tiin thiam tak chuan an fak a. Rothanga te thian ho pawh tumah tawng lo chuan an kal zawi hnak hnak mai. Mual chip atang chuan a rawn zui mai ang tih hlauhthawnna nen thawm chuan an ngaithla a. Mahse, Zama te thawm hriat mai tur awm lo. A rawn hmu ang tih hlauin hmanhmawh tak chuan an kal ta hlawk hlawk a. Zama chuan, Vawi khat tal chu min han ti leh se ka van ti tak em? An ti ngal ngal a. Lianlula lam chuan hawiin, Ka nunna min chhan sak avangin ka lawm e, an ti leh ria. A ni lah chuan chiang zet thian lo melhin, Talh tum ka lo vai ta kher kher kha chu a va pawi tak. I tum vuau hmel hmuh reng ai chuan i ruang chunga ṭah hliam hliam pawh ka chak zawk asin le, a lo ti a. Zama chuan rum zet thian an melhin man mai chun tum a, a man fuh hman si lo. Lui dungah chuan an in um leh ta zak zak a. Rei lo te ah chuan nui thawm a lo chhuak leh ta a ni. An thiante zinga rawn thut leh pah chuan, Taia, kawr tui khan thal teh le, i lo inang hmiang. Tichuan sangha lamah rilru kan pe tawh dawn nia, tiin Zama chuan a nau chu an tir a. Zampui hmel chuan a zir bawk a, Lianlula chuan fiamthu pahin Rothanga thuruk chu an sawi chhuak leh zauh thin a, an nuihpui ham ham reng mai. Zampui thinrim leh zak deuh bawk si chuan hnuai lam chu melhin a sen tan tan a. Chungte hlei hlei chuan a hmel chu a ti tha zual ting mai si a. Rala leh Lianlula te Chhingtei thlengah mitmei an lo fuih takah chuan Zama chu tim deuh dai chung hian Zampui bulah chuan an thu a. Muang changa a kut hrawl hraih mai leh thap hrak chun lek chhuakin Zampui darah chuan an vuan a. Ani pawh rawn hawi chhuakin zak sen tan tan chung chuan an nui sei sei a. Mahse chu aia mawi chu awm leh thei tawh chuang lo vang e tih mai tur a ni. Zama chuan, Zampui, engah mah ngai su aw, i thiante hi i bulah kan awm tlat dawn a nia, an ti a. Rala pawh chuan, Nia, thih leh ruam khatah, dam leh tlang khatah kan ti lawm le. Khatiang mai mai vanga rilru tihah tur a ni lo a nia. A pawi hawl zawng an awm leh nih vaih chuan na takin kan khawih tawng. Lo hlau reng reng su, an ti a. Chhingtei pawh chuan rawn hnem ve mawlh mawlhin sangha vuak chu an tan leh ta a. Lianlula nghal lutuk chuan nuihpui tam khawp mai. A ni lain nuam a tiin a uar tawlh tawlh emaw tih mai tur a ni a. Hmeichhe ho erawh chu kut thawiin a fiam ngai hauh lo thung. Ru pawh an la duh thawh bawk a, an hneh tha khawp mai. Sanghan man lai chuan sarba lian tha zet mai, tui chim chin leh chin lo a lo thi fel der chu Lianlula chuan an man a. Kawng chen vela tui dai a awm mek Zama chu ko chhuakin, Enteh hei, ka man lian lutuk, tiin Lianlula chu rawn au chul mai a. A thawm atang ringawt pawh chuan a uang a nih ringin Midang pawh chuan nui tha chungin an en a. Mahse, a sangha man chu lo lian tha kher lah tak a. An hlimpui viau lai chuan a la nung leh nghal. An na lutuk tiin zam a bul lawkah chuan an thlauh leh a. Midang zawng chuan ui takin awn lo chhuah dial dial a. Lianlula sangha dap zui chuan zam a inring lo leh a sangha vai ve tho kun lai chu hnung lam atangin a kap kar an zen a. A vai bel funah chuan an man sak ta chat mai le. Aw le, ka man leh hlauh mai, ring zet chuan an tiin an pawt salh mai zawng. Zama chu a ṭe ring teh e. An thawmah chuan midang pawh rawn hawi thapin, Lian nghal, thlah vat rawh, thlah vat rawh, a ti tuar tuar mai a, a ding char thei bawk si lo. Tuia hmai phum deuh zuau zuau chuan a rak nasa mai a. Lian Lula lah chuan, A teuh lo mai, ka chhuah tawh dawn lo reng reng, tiin a man ve tlat mai si a. Thil nih dan an an hriat chian meuh chuan mahni sangha man sa pawh hre chang lo lekin Rala chu tui a tlu lut tawp khawp hian a nui ta. Hmeichhe ho pawh an lo khek ring nasa mai. Rala chuan, E, Lianlul, thlah tawh reng reng suh, ka rawn manpui dawn che nia, tiin an pan ve leh a. Tui a hmai phum zauh zauh chungin Zama chuan thei leh thei lovin an hnung tawlh a. Ka pu Saisawm kah min ti lak a thlang, Lianlula chuan a ti tlat mai a. Zampui chuan insum tak chung hian, Lianlul, thlah vat mai rawh, a lo ti that chu nui ar arin an thlen hlima an boruak tha lo pawh an hre chang tawh meuh lo a ni. Hmeithai fa tia mite hnuai chhia leh hmuhsit tawk mek Zama leh Lianlula pawh khuanu zarah thian rinawm takte avangin hlimna leh lawmna chu an hmaih bik lo. Chutih laiin mual eng hmu phak, mite chung en ni chunga mi hlimna hmu thei hauh lo te erawh an thinlung khakna chuan a vaw let a. An hmelah hlimna leh nui hmel reng reng a lang chhuak ngai lo. Khatia tuisen lui atanga a rothanga te haw ta kha tumah tawng zai chat thei reng reng an awm lo va. Ngawi reng chuan inzui thliai thliaiin nakinah chuan a rothanga chu thu ta hnawk mai a. A silai bung chun lek vut vutin Zama talh tumin a fuhna laiah chuan a thir pawh kawi deuh a. A silai chuan lo chhan hlauh zawk a tih ni mah se, a talh tum hmawrin a tawhna lai Rothanga chal veilam deuhah chuan artui aia lian hian a pawng lawng mai a, a duk chur mai bawk si. A hmel en reng reng chuan tawngkam hman sual a hlauhawm bawk a, chhinga te ho chuan ngawi reng hian an en thap mai a. Rothanga rilru pawh chuan mu leh mal a nei thei lo. A ngaihtuahna chu vir mup mup ni ber hian a hria. Thanzama la dam thu leh Zampui laka engmah beisei leh ngam tur a nih loh zia te a hriat chian takah chuan melh bik pawh nei chuang lo hian a khap vak vak ringawt mai a. Tih ngaihna dang vak awm chuang hek lo. Chhinga te pawh chuan thut hmun an rem ve a. Sawikhawmna hun chu la nei chiah lo mah se, Zama te do zawnga Rothanga remruatna chu zawm leh thei hmel pawn pu tawh lo va. Chu an rilru chu Rothanga beng hriata sawitu nih an hreh theuh si vangin ngawih lamah an ram tang ta a ni. Nakinah chuan Rothanga chuan a thiante chun melh kual dan danin, Enga tingin ngawih thup a? an ti ringawt a. Mahse, tuman an chhang chuang lo. Rothanga vek chuan a pa silai bung chun melh leh vung vung a. Engtin nge ka tiang le? an ti a. Chu veleh Chhinga chuan inthlahrun hmel zet hian, A, ka lum palh a ti mai rawh, buaina dang a chhuak leh palh ang, a lo ti chu Rothanga chu a awm ngai rengin a awm a. Tawngkam dang a chhak chhuak tawh lo. A thiante chuan Chhinga rawtna chu engtin nge an ngaih tih hriat chak em em hian an lo ngaichang a. Rothanga erawh chu ngawi run reng a. A thaw leh thurh takah chuan an zui ve leh a. Khawchhung dai luh mai hreh bawk si chuan an tawi an tawi kual a. Engmah lah chu tih thei awm tawh si lo. An tan chuan ni rei ni ber a ni hial ang chu. Nakinah chuan kawtchhuah thlen hma Dikawn zawlah chuan an thu leh far mai a. Tui chuan in khalh khalhin An hotu pa la, rilru nei lo niang a tih mai turin a ngawi run reng mai si a. Rothanga chuan hun kal tawh te chhutin a rilru chu let but but mai. Chhinga te ho lah chu an rilru dawl zawrin a zawr vek tawh mai si a. Hmanah Zaman heti lai hmuna a nghawng a sah teuh em em tum te chu an ngaihtuah. Kha kha khawiah mah an sawi chhuak ta hauh lo kha nia. Ani hi zalen taka len chhung chuan nuamin a khawsa ve thei ngai dawn loin a hria. Tuna thil thleng pawh hi thup nge tha zawk ang thup lovin tih mai mai chu a ngaihtuah. Mahse, a thiante hmel leh mitmeng atang chuan hmalam pana hruai emaw nawr luih chi chu ni lo tih a hmu thiam a. Dawt nena an er let leh tur pawhin a hmutu leh hretun tam ve bawk si. Thiante thlawmna hmu lo a nih ngat phei chuan thil a awlsam dawn hauh lo tih a hrethiam a. A thianten thlem leh buang bar ai chuan a rilrua Valupa thinlaia chu a lang vang vang a. A hnen atanga thurawn beisei chungin a thiante pawh ngaihsak lo chuan a kal leh ta nul nul a. Zochhum Daido hmeithai inah chuan Pi Thuamin sangha thar lam an thur nena chhumpawl rim thiang kak mai chu thlengpuiah an suak khu vat vat a. Tuisenah chuan sangha lo tha phian mai a, rap chung aw dal chuan chhihriah an la rep a. Sangha rim chuan an inchhung chu luah hneh khawp mai. Mahse nu ber rilru chu a fate hlawhtlinnaah chuan a lawm lo a ni bik lo va, an boruak tawn chuan a rilru chu hruai tlat mai. Hlim thawm a chhuah thei lo. Zanriah bar mawlh mawlh pah chuan, Taia, hmeithai kan ni a, miten an lo hmusit cheu a nih pawhin tharum thawh zawnga bei let tur kan ni lo tih hria ang cheu. Mualkil upa fate phei hi chu hel hram hram ang che. Kan thiamnaah pawh lal rorelna hmaa keini chu thiam kan chang dawn lo tih te hi hrethiam ve tur i ni tawh a, tiin a fate chu a thiam ang tawk chuan an zilh a. Zama rilru lian zet mai chuan a hlauh reng reng loh Rothanga hmel te chu an ngaihtuah a, tawlh chu tum eih lo na a, a nu thusawi pawh chhan a tum chuang lo. A nu chuan, Tunah chuan i pa zamana vangin miten an en dan che pawh a la zia viau zawk a, mahse mi thatna zara innghat ringawt nih tum tur a ni ngai lo. Tlangval i ni ve tawh a, i pa in silai hnut chhiah che a, hmanraw dang i mamawh tur zawng zawng pawh ram lamah pawh i theih tawp i chhuang a. Mipa i ni a, kan in te pawh hei a rawp tan tawh a, rilru nei taka i awm a ngai nia. Kei lei nau hi chu hmeichhia mai kan nia, i thlazar hnuai awm ve mai tur zawk kan ni. Rilru puitling tak i put a ngai nia, an ti leh dap dap a. Rawlthar rilru pawh a hruai hneh ve khawp mai. Thian tha chu nei a tha a, mahse mahni dinhmun hai khawp hian i lo khawsang tih ka hlau a ni. Nakinah i lo tlangval tak tak hunah i pute khua i va tlawng a, Sial pawh tam tak kan nei thin a, i pu pawhin a pui chhuah phal em em ang che. Tuna hmuhsitna tei chu chhel takin tuar la, i theih tawpin an chunga leng ni tura i beih zawk a ngai. I rilru chuan tharum a vai kian mai pawi chak ang, mahse i nunna in a tawrh phah thei a ni. Nang awm lo la kan re theih dan tur hi ngaihtuah ngam pawh ni lo. Kan innghahna i ni tak meuh meuh va, rilru fel takin ei ngai nia. Khawchhunga mi ropui ni tur chuan midang khin vak vak lam a ni lo. Mi hmuh lo ei awm dan leh i thil tih ten a ran chhuah hnuah mi mit hmuah mi ropui i la ni zawk dawn a ni. Pa te dinhmun avanga inti ropui te hi tumain an ngaisang tak tak lo tih chu nang pawhin i hriat vek hi, an ti a. A nu thusawi zawng zawng chu ngun taka lo ngaithlain tunah chuan a thil thlir dan pawh a dang ta daih mai. A inphen ve na ber a pazama te chu chhungkaw dang an nih zia te an ngaihtuah a, an thatna zar zo ringawt lova mahni ke a ding thei tura amah pawimawh zia te chu a hmu chiang a. Tuna Rothanga huatna leh a ngeina ai chuan a nu leh a naute hmakhua chu a pawimawh zawk a ni tih chu a thinlung chuan a pawm ta thlap mai. E, ka nu, rei tak min dampui ang chu le. Chu chu khuanu hnenah pawh ka dil thin a nia. I retheihna leh mang anna belh chhahtu nih chu ka tum hauh lo mai. Tiin a rilru chhunga taimakna leh chhelna, tumruhna leh dinchhuah tumna rawn inmung vut vut chu a bul tan nan a rawn sawi chhuak ta a ni. A nu chuan, Ni e, Taite, nang ber hi i pawimawh zia hria la, tlangval i rawn ni chho tawh mai dawn a, i rilru leh i thinrimna te hi i thunun hram hram a ngai nia. Khuanun keini nufa hi min en kanin ka ring lo va. Mi dik lo te chu chan tha changin lang thin mah se, lungawina leh hlimna tak tak an nei thei ngai chuang lo. Tiin chhun lama an boruak tawn chu thiam takin a fapa zirtir nan an hmang a. Zama pawh thil hrethiam rual vek a ni tawh bawk a, a rilru chu dang ve hlawk tawh mai. Zawlbuk kai lova naupang anga awm reng pawh chu thil dik niin a hre lova, A thiante, amah aia kum khata naupangte nena kai rual tum kher kher pawh mite nuihzat a hlawh phah thei tih te ngaihtuah. Muk tak chuan inngaihtuah zelin hmeithai chhung chu an ni ngei mai a. Mahse, tu en hniam tur mah an niin a hre lo. Pasal tha sat lian a fapa ka ni ngai e, tiin mahni hma su kaw ngam lo tur a nih loh zia te chuan a infuih mawlh mawlh a. Zawlbuk kai ve mai chu a rilruk ta a ni. Zanrei kham fel chuan Ralapa hnenah thurawn lak beiseiin an in chu a chhuahsan a. Zochhum in hrang hrang, hmeithai in leh mualkil upa te inah chuan chhun lama an khawrawl thar ten tuisen luia an thil tawn chu an sawi sup sup a. Lalbeng em chu la thleng lo mah se, khawnbawl upa te erawh chu an rilru buai nak mai. An thu lak dan lah chu in ang lo nuaih mai sia. Upa Challuaia chuan a fapa hian thu dik tawk lo a sawi tih chu a rin dan a ni. A chhan pawh mahni a che sual ni se, a nungchang leh hawi hera thinrimna thuk tak a nei tih hriat ngawih ngawih a awmna chhan tur chu a awm loin a hria. An zawh thui deuh dawn lah chuan Rothanga chu a teu hlur mai sia. Awi lo chungin a sawi chu a rin ve phawt mai a ngai a. A pain, Eng pawh ni se, thuin bah pal a awm a nih pawhin sawi la, Lalbeng kan thlen anga, a tul a nih leh lei pawh kan chawi tir mai tur alawm, tiin a silai ui ru tak chunga an zawh pawhin Rothanga chuan a ka ang zui duh tlat lo va. Chhinga te ho chuan thu dik tak an chhungte hnenah sawiin, mahse khawiah mah sawi chhuak reng reng lo turin an pa te hnen atang chuan zilhna an dawng zui deuh vek a. Upa Sialman erawh chuan thil thui taka ngaihtuah pawi a ti kher mai. Upa Challuai te chhung kher kher nena boruak tha lo neih chu pawi a ti a. Zama te thian ho hi a rilru tak pawha a beisei leh an khawdai ngul ni ngei tura a lo en ruk mek te an ni a. Rothangan dawt sawiin a thup dawn tih hre bik hek lo le. Upa Challuai an theihtawp chhuain Zama te tih chhiatna tur a ngaihtuah ngeiin a ring a. A silai chan a nih leh lek phei chuan dawt pawh sawi hreh dawn hauh lo va, eng emaw kawng zawng tak chuan hma la duh ngeiin a ring a ni. An lalpa la inhmeithai chhungkaw thla vang hauh ai chuan a upa chu a dik a dawk hriat tum lovin a ṭan leh hlur mai dawn tih a chiang a. A rilru hah tak chuan an hui pap pap a. Tun hma thil thleng te zampuiin an sawi chhuah leh takah phei chuan a chek tlak tlak ringawt mai ni. Pi Pawngi in lamah ve thung chuan, In unau khan hei lo hre reng ro, kan dinhmun hi tunah chuan a hniam pawh ni thei, nakinah in la ropui viau pawh ni thei a, nun ngil nei ula, midang tan in ti nasa emaw in tih poh le nangmahni tan a ni zawk, dawn hmanga himna zawng ngai su. Thu dik avang chuan tawrh pawh hreh reng reng loh tur. Hmeithai mai kan nih vangin khawlaiah tawng thlah mai mai lo ula, a tul hunah chuan engmah hlau su, tiin Lianlula thil sawi avang chuan a fate chu lo zilh ve mawlh mawlh a. Rala pa chuan an inah zama rawn tei luh rual chuan a chhipa a rothang ngen mu hnu hma chu lo en sak a. Nang hi khua nun a hual him che nih hi, thil mak tak a ni, a ti rilru nauh nauh va. Zama thih leh dam inkar zim zia chu a hmu chiang bawk a. Tlem te tak takin ngenmu chu an kal hniam hret se zawng dam chhuahna chi ni dawn lo tih a chiang lah tak a. Vawiin lama in boruak hi Lalbeng thlengin thu che rem pawh ngai mai thei a, tawng fimkhur ang cheu, tiin a theihtawp chuan an fuih ve a. Zama chuan. Ka pa Zawlbuk lawi ve mai ka duh tawh ni. An tih deuh hlawl chuan zawhna te an zawt zuiin Zama rilrua an inchhung khur a ngaihtuahna a lo lian ta tlat mai chu lawmawm a ti a. Zawlbuk kai leh kai loh hi puitlin leh tlin lohna a ni ber lova, rilru leh khawsazia hi a pawimawh zawk a ni. Taite ai chuan thlasik i hmang hnem deuh tawh a, Zawlbuk kai rual phei zawng i ni ve tawh tho mai. I nu ngaihdan dan a ni mai e. Tiin Zama te lo puitling chho mek an hmuh chuan hlimna thuk tak nen A thianpa Pasaltha Satliana chu a hre chhuak vawng vawng mai ni. Rilru bet lo tak chunga Lal in atanga thu hriat nuam lo lamin a rawn den mai in ringru taka an awm lai chuan eng thawm a awm lovin an zan khua ve leh mai bawk a. Zing hmang reng takah chuan Valupa thinlai leh a thianpa pakhat hi Zama te inah chuan an rawn tei lut nawlh mai. Zama erawh chu rilru thar pu tawh a ni bawk a, var tianah sairawkherh leh hreipui kengin a chhuak daih tawh a. Pi Thuamin a ngaihna hre lo tak chunga tawngkam tha taka lo dawnsawn lai chuan Valupa thinlai erawh chu a tawngkam a duh tui lo khawp mai. Ka tawngin huat thu ni suh sela, hmeithai chhungkua mai in nia. In khawsak leh hawi her te hi in uluk deuh chu ngai ni. Lalmual kil chin te lakah phei chuan lo fimkhur deuh tawng cheu. Tunah pawh kan upa te chhungkaw rilru zau em a, ti lo ni se kan Lalpa hian i fapa lu la turin thu rem mai lovang tih pawh sawi thei lo. Mi tha te hi an rilru that avanga daikil kara miten lo zuam ve ngawt chi pawh ni lo. Khua atanga hnawh chhuah te phei chu thil awl za te a ni ringawt dawn a nia. Hei, i fapa awm lo chu a pawi ka ti khawp mai. A chungah pawi a thlen hmain lo zil ang che. A hmei a pain Lalmual kil mi tha tei chu lo hel hram hram se a tan a tha ang. Keini mi chhia tei zawng khuain min mamawh teh chiam lo bawk a, kan chungah lal thik thu tei a chhe hma bik a ni tih te hria ula. Nangmahni hma khua tana sawi ka nih chu. Dinhmun a pheh tawh nak a lai a, harsatna dang an tawn leh zel zawng a cho awm thin si lo va. Kan lalin a khua leh tuia chen a phal lai hian mi mit tikham lo zawnga nun in thiam a ngai ang, an ti deuh salh salh a. Pi Thuami mak ti chuan sawi ve mai tur pawh hre lo. A va pawi tak em, a lo ti ringawt a. Valupa thinlai vek chuan. Kei hi tawngkam te ka thiam lo va, in hmangai a rawn leng lut mai chauh ka nia. Harsatna pumpelh zawnga in awm theih nan kan sawi mai nih chu. Veng chhak pathlawi ten rawn sawi zawk se a hriat pawh nuam deuh tur a nia, tiin an nui leh huau huau va. Hmeithai nufa mai chu za awm hek lo le. Zama nu chu a rilru na vawng vawng a. A pasal chu la dam ni se chutiang chuan an tawngkhum dawn hauh si lo. Zama pa chu a ngaihtuah chhuak vawng vawng a, a hrawk a hnawhtu vang chuan engmah sawi thei pawh ni tawh lo. Valupa thinlaia chuan tho hluaiin, A hme pain mahni tum tawk leng hriat te tha nia, chuti lo chuan mahni mawng hlim lek kan ni thin a. Tihian Roliana pa rilru that zarah ngaihngam takin lo awm phawt mai ula, mahse a lehpek a awm ang tih hlauin ka rawn leng a ni e. Thanzama pa silai pawn chhuah lo vang cheu tih sawi thei lo. Ka thahnem ngaihna hi i hriatthiam ka ring, tiin kawngka lam chu an pan a. Pi Thuami chuan, Hrethiam teh reng mai, kan lawm lutuk a nia, a lo ti thei tawk a. Valupa chuan sum hmuna pen chhuah pah hian, E, lawm thusawi lam kha chu ngai lo a nia, ka mawhphurh nan ni vangin ka rawn leng ve mai zawk a ni, Tiin hmai zangthal deuh ha chuan an pen chhuak a. Ani hi Upa Chal Lue zar zotute zinga mi nih mai bakah Rothanga u Rochhungi, a fapa tana beisei em em tu nia, a thim a var pawh thlu lova Upa Chal Lue thu zawmtu a ni. Tuna rawn leng phei hi chu ama rilru puak chhuak liau liau a ni zawk a. Rothanga khan a bulah engkim a sawi a, Valupa nihna hmanga Zama chu zil a tum zawk ma. Thudik a hre vek chungin mahni sahmim tih puar ngawt ngaihtuahtu hian hun lo kal zel tur hriat lawkna nei bik si lo. A thlasik pal tam tawh ngaihtuahin dawn hmanga inham puar ai chuan Thudik a tlo zawk a ni tih chu hrehawm tak pawh nia. Dam chhung khawsak nawmna in a mit a ti del miau mai sia. Hmeithai tanpui a dawm kan ngai tak pawh a rilru tikeh sawm vek turin ke pen duh miau mai a. A hmalakna ah hian khua nun beng lo chhungawng tak ang maw? Tukṭhuan bar hun hma daih chuan Zama pawh hlai thing ro lian tha zet leh rit zet mai puiin a rawn let a. Va hrit nu per thluk bawk avang le a la tih ngai reng reng lo. Zing karah thing ropua chhungkaw tul an thawk chu patling ta riau te hian a inhria. Rilru hlim takin an kawtah chuan a thingput chu an keuh dawt a. Hrangi chu rawn tlan chhuak vatin a u thlanin a bual huh zui mai le. Hmel hlim sang mai a rawn hawi chu a lo nuih let a. Awi, i van pu lian em em ve, ka nu rawn en ve teh. Ka u thingput len zia hi, tiin an ri hlut a. Zama chuan a ipte puar deuh nalh chun pek pahin, Kha, ka ipte i lo chhuah teh, tiin a sairo kherh pawn pe a. Hrangin vahrit a awm a ni tih an hmuh chuan a ri chul mai a. Chutih lai chuan a nu chuan, Taia, hetiang em em a rit an pu ngai lo, i chhang thei lo vang e. Thingro te phei chu kan phur ve thei lutuk alawm, a lo ti bawrh bawrh a. Zama chuan a hreipui chuan an tan leh nghal zung zungin a ek zo leh hman vek a. A nu chuan a fapa hmela hlimna leh inrintawkna rawn eng chhuak chu a hmuh hmaih lo. Chutih laiin Valupaina thu rawn thlen chu engtia hrilh tur nge niang tih ngaihtuahin inchhungah chuan a thu kun ran mai a. A ngaihtuahna vah kual hle hnu chuan Zama rilru rawn puitling chho mek chu tih chhiat a hlau si a. Mite zah phur lo taka awm reng a tum lohna leh a duhna chu a rawn nung thar leh ta sauh mai. Hmeichhia, hmeithai tih an sawi mai mah ni se, patling tam tak aiin a rilru chu a ti pau khauh zawk a ni. A thing e piang chu Hrangi chuan a lo tun fel sak zel a, a nuin tukṭhuan bar tur a rawn koh hma chuan inchhung an lut a. A nu chuan vahrit chu lo puaiin a lo la buai nak nak mai. Kawngka bul hnaiah chuan thlifim dawn pahin Zama chu thu a. A thlan fim te chuan huih pawk pawkin boruak thiang chuan hip vang vang a. Tu dang zawng aiin patling ta sawt hian a inhria a ni. Chu chu a nu pawhin a hmuh hmaih lo. Finna thuk tak nena inkaihhruai a, thei leh ni tlat a inhriatna hian min theihtir mai thin tih te an hria pawh ni bik chuang lo. Mahse, khuanu chuan a hran chhan lo a ni tih chu chiang khawp mai. Chutianga nite an liam leh chuan lo hal hma hretin a nu chuan Zawlbuk kai se tha zawkin a hria. Zama pawh Zawlbuk kai chu tum ve ta. A rualpuite Zawlbuk kai an la awm lo chungin a ni a rua khau chi lo nia. Zawlbuk kai awm tak hi chu a ni ve reng reng tawh a. Rala chuan a ruala Zawlbuk kai a duh viau laiin A pain a la rem ti chiah si lo. Thlasi ka liam leh hunah ka rawn lawi veng a, mutna tur min lo hauhsak dawn nia, tiin a lo phur ve hle mai a. A nuin a mutbu tur a tel sak chu zak zeh ṭat ṭatin unau hmelhaih velah Zawlbuk lam chu pan a. A chakna leh a zamna chu a inchen thial awm e. Puitling nunzia zawh a duhna chuan a pawtna ve bawk a, eng pawh hmachhawn huamin Bawhbel chu a bawh liam ve ta a ni. In zanu fa khua mai ni bawk a, fa pahnih pathum nei tawh Zawlbuka la riak an awm nual chungin tlangval Zawlbuk kai chu za pawn tling lo va. Zaman inthlahrung taka Zawlbuk ṭawm ve an dil dak dak lai chuan tlangval thu mam mam tham an lo awm tawh a. Val upa lai veta pawh lo awmin tih tlang nel tum takin a lo dawng sawng a. E khai, kan nghah fak, kan khawdai ngul leh naupan laia sahrang tuk dawl theiin Zawlbuk min ṭawmpui hun hi kan lo nghal hlel viau tawh zawk asin. I u te zai ngaiin Zochhum tlangval tan hmun a la tam e. I duhna hmunah khan han innghat ve tawp mai rawh khai, a lo ti a. A ni lah tak a, Lal rorel thiam leh pasal tha te dah chung nunga mi huaisen chher chhuah lam ngaihsak khua zawng ni se, Zama Zawlbuk kai hi chuan lawm a hlawh viau tur a nia. Mahse tunah chuan Valupa thin laia awm loh laia Zawlbuk a dai lut hlauh hi a van nei ni. Rawl thar tam tak Zawlbuk kai tir te an bawl ang pawhin an lo dawng sawng lova. Valupa Laiveta hian he tlanga naupan lai atanga thingnawi fawm awl thei pahnih chauh awm zinga a pakhat zawk hi zah der tak leh duat takin a lo lawm a. Vawma leh Ruala te an lo lawi ve tawh vangin an lo be tlang nel vat bawk a. Tlangval dang pawh rawn lawi belh zelin Valupa thinlaia pawh a rawn lang ve ta. An titi thawm atangin Zama Zawlbuk rawn kai chuan a beng a verh ta zak mai. Hrelawk ni ngat se chuan zanriah kil mumal lo pawhin Zawlbuk a lawi hma duh hial ta ve ang. Chutah ring deuh leng lawng hian, Zawlbuk min rawn ṭawm thar an awm a ni maw? Amah kan tih tlang nel nan leh kan hmelhriat nan kan infiampui dawn lawm ni? An ti a. Tlangval ho phur zawng tak a lo ni a. Mei chun chhawm eng nghalin. Valupa Laiveta chuan rilru thianghlim tak a rawn sawi a ni lo ang tih zawng a ring thiam a. Mahse, mipa te hmachhawn thin a ni miau mai a, lo inrawlh chu a tum bik chuang lo. Thinlaia chuan an buan chak ngama chu Zama te lam hnai ni vangin tha thaw tha duh dawn lo tih chu a chiang si a. Tunge kan rawl thar chu han infiampui dawn le? Tiin ngama tih loh phawi theitu nei bik lo lut a, chhing a u chu a hming an lam ri kher a. Lut a pawh phur tak a rawn dingin Valupa chuan, Kan rawl thar hi a rul a no deuh dawn a, mahse Zawlbuk kai chin zawng naupang chhia kan awm lo turah ngai ila, Khualah pawh kai se hei hian tawn tur tho a nia, dim hran pa vak kha ngai lo a nia, tiin an nui deuh sung a. An khaw buan chak kher a lam chhuah duhna chhan pawh Zama chu tih mual pho va, zak taka siam a duh vang a ni. An han indawm phat chuan tlangval ho thawm pawh tha nghal viau mai a. Zama chu a kul deuh khau hian a hriat a, a sang zawk nain a sai erawh chu a pan zawk a. Luta chuan, Tang nasa rawh aw, i thapui chhuah loh chuan Zawlbuk bang i deng dawn a nia. Nula min chuhpui theih tawh chin hi chu ka dim ngai hauh lo a ni aw, an ti khar khar a. Ngamai erawh chuan Zama tha neih dan chu a hre chiang a, thil nih dan tur awm ang chu a ring thiam mai a. Anni ho hi chu an inbuan fiam nasa thin bawk a, Zama chuan, Inbuanah na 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 chuan lu chhum thu awm suh, a lo ti ve dut a. A rilruah chuan zamna chhe te mah nei lo. Zama tawngkam leh a zam hlek lo chuan Luta pawh a fuih tang leh zual a. Han hrawm na salh salhin thapui a thawh dawn tih chu chiang bawk a, Zama pawh a inring tawh khawp mai. Valupain khai leh an tih that a rual chuan Zawlbuk chu nghing lawih mai. Lut a thapui an chhuah nghal zawk chuan a beisei ang a thleng ta lo tlat mai a. Rang taka insiam remin rawl chhuah that that chungin an tang leh a. Tlangval ho thawm la tha. Aw, a kang dawn e, a kang dawn e, lo ti rual dual dualin Zawlbuk chhuatah chuan an innawr tawn rap rap mai a. Zama a rawl thar te ang an ngaih chuan ramriahna leh lo lamah te A u leh a thiante nen nasa takin inbuan leh inbeih dan an zir tih hi tuman an hriatpui hauh si lo. Inbuanah pawh phawi thei loh pakhat chiah a nei a, chu chu Lianlula u Ruala a ni. Engemaw chen an innawr kual hnu chuan Luta chu a beidawng tan ta. Valupa Laiveta pawh chuan chik takin a lo en a, A rinang leh beisei ang takin Zama chuan tlawm tum hauh lo leh zam hmel a pu hauh lo tia hmuh chuan a lawm kher mai. Phawi tumin a nawr let hauh lo a ni tih pawh a hre chiang a. Luta chu a thaw puar pap pap tawh mai. A thiam ril ber ber an hman dawn pawhin Zama chuan a lo dai khalh hman tlat zel a. A pumrua a sang zawk a lo ni nen han tih vak ngaihna chu hre ta lo. Zawlbuk chhuatah chuan thaw hle hle chung hian an inkuah dun ran mai a. Valupa chu rawn inrawlh vatin an intha then ta. Zama chuan, E khai, u te nge nge zawng, keini phawi rual i ni lo ve, an ti mawi hnai a. Phawi tumin a bei ve lo tih chiang bawk a. Rawl thar karah hmeithai fa leh nghal an phawi thei loh ngawt mai chu thei inti ve tak tan chuan a tlawm thlak bawk a. Ngawi teh, kan la ti dawn cho lawm le. Khawi nge thapui kan chhuah tak tak tawng chu? Hmeithai chhungkua chial pawh liak phak hlei lo te chu kan bin thuai thuai mai teng che, tiin Zama chu rawn man leh chat a. Chu tawngkam kher chuan Zawlbuk infiamna boruak chu a rawn thlak ta hlawk mai ni. Valupa lah chuan, Dikara seilian leh mualeng hmu phak inbeihna ni maw? Hmai uang zet chuan a lo ti a. Chung tawngkam chuan Zama chu a tih zam an ring nge? Tih thinrim an tum tih pawh hriat va ni su. Mahse, Zama insum theihna leh thuhnuai rawlhna chu an hriat chiang khawp mai. A kut hrawl hraih mai, a thawhrimna avanga chang thap hraih mai nen chuan tha tawp chhuah turin an hrawm let ve a. Valupain khai leh a tih rual rual chuan Luta chuan thapui an chhuah nghal rap rap a. Mahse, rilru zawng zawng leh tha tawp chhuah tura lo inring ve ni bawk a, Zama chu a su uih duh chauh mai. Luta chuan rawl chhuah chungin Tha tawp tak meuh chuan an nawr a. Zam atan pawh lut a tha do let ai maiin a beng bula au nasa lutuk chu tawrh a har zawk a ni. Chutah le, Kha keimah hmeithai fapa Thanzama tiin thapui chuan thawh tak tak a le. Lut a tha chuan a lo dawl lo nasa mai. Khup thleng dawn chuan a phawi kang ta vawk a. Tlangval ho lah chuan, Aw, a chiang e, chiang e, an lo ti nuai nuai a. Valupa mak tia meng phawk tak chu melh pahin, Lungthu kan kim law law dawn em ni? Zama chuan an ti ve ngat a. Zawlbuk chu reh zui duk mai. Luta chuan eng kawngah mah hneh loh zia a chiang ta bawk a, buan leh tumna chu nei tawh lo. Valupa lah chuan a beisei loh lutuk thil a hmuh vangin han sawi mai tur pawh hre lo va, a tawngkam chhak chhuah duh dan leh Zama hming chhal duh dan nen boruak tha lo zawk a thleng ang tih hlauin Laiveta chu rawn inrawlh ta vat a. E, a tawk viau a ni. Kha, nau zawk hlah thlem danin thiam a. Lengi te pawn ring an fan thui lutuk tawng e. Infiamna lam chu kan duh tawk mai dawn em ni? An ti a. Tawngkam ulukin in unauna kan vawng nung reng tur a ni. Tiin thulai chu rawn la ta. Zama pawh Zawlbukah kher chuan a lam tang ten tha bawk a. Tunah chuan tlangval puan thuah khai Zawlbuka riak a lo ni ve ta a ni. Aw le, tun tum atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leh phawt ang a. Damte awm chuan naktu zanah kan chhunzawm leh dawn nia.